Zaninah hian Lalpa lo kal lehna chungchang bawk kha thupuiah kan hmang ang a, engti hawi zawngin nge Lalpa'n min sawi tir dawn kei pawn ka hre lo va, marawh chu thupui kha thuawi takin kan dah ve leh phawt a. Zaninah hian Lalpa'n kawng hrang hrangin a lo kal lehna chungchang hi ringtute tan chuan beiseina nung a nih zia kha an sawi ve leh thung dawn a zaninah chuan Thesalonika thawnkhat bunga Chang 13 atanga kan chhiar chuanin chang 16 atang chauh khan ka sawi meng a, mahse chang 13 atangin kan en chuanin ih he thu hi kan hmu a, umm kan Bible te kha kan awmna hmun theuhah khan keu ta ila, recording a kan lo ngaithla anih pawn keu zel tur a ni, ah umm Thessalonica khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Thessalonika khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna pahnih a awm a, pakhatna zawk a nia. Bunga chang 13 atangin ah bungli chang 13 atangin ka lo sawi sual. Ah bunga ni loin bungli chang 13 atangin a ni zawk e. Thessalonika thawnkhat bungli chang 13 Nimahsela unaute u midang beiseina reng nei lo te anga inlungngaih loh nan Beiseina reng nei lo te tih chu ring lo tute tihna a ni. Beisei leh chuan tur nei lo, thih hnua beisei leh chuan tur nei lo, thih hnu piah lam ram thlir dan leh suang tuah dan pawh hre mumal lo te ang mai maia inawm lohna turin, inlungaih lohna turin muhil te chanchin in hriat loh kan duh lo ve. Helaiah hian Tirhkoh Paula hianin mithi a ti lo a, mi thianghlim thi tawh te pawh a ti lo va, muhil te a tihna chhan a awm a ni. Nakinah chung chu kan sawifiah dawn a ni. Isua a thi a tho leh ta tih kan rin si chuan, umm, Isua thihna leh thaw lehna hi chanchin tha kan tih lai tak chu a ni. Isua a muhil tawh te chu muhil tih tawngkam bawka kha rawn hmang leh a, thi tih hi hmang duh lo a ni. Muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Engtik hunah maw? Lal Isua Krista hi a mo thianghlim lam tura mi thianghlim lawr huna a rawn kal hunah hian mi thianghlim thi tawh te thlarau vanrama awma hi a rawn hruai ve dawn a ni, a rualin. Hei hi Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Hei hi kan phuah chawp a ni lo a, Lal Isua ngeina sawi tura min tih leh kan hnena hriat tir kan rawn sawi chhawng a ni tih hi. Hei hi Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian, maw Krista Isua lo kal leh thlenga nunga lo la awm renga te hian, a ti a tirhkoh Paula hian nunga Lal Isua Krista lo kal leh huna hmuak hman ve turah khan a indah a nih chu. Marawh chu kan hriat angin I a martar a, Lalpa hnenah a chawl tawh a, tichuan a hunah chuan Lalpan a ni pawh kai tho ang. Renga te hian amarawh chu hei mahni ah khan inbel ta ila tun chhuan hi kan ni tawh ang tih hi a rin theih na kawng hrang hrang a awm a ni. Muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi, muhil tawh tih chu kal hmasa te, lo chawl tawh te, chatuan ram lo pan tawh te hi I Krista lo kal huna nungdama a lawr tur te hian kan lehkhalh dawn lo tih a nih chu. Chuvangin Pathian hian engkim tan hianin hun a ruat a, Krista chawl hmasa tawh, chawl tawh te kha a kai tho hmasa dawn a ni. Lalpa ngei chu au thawm nen, umm. Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah hian ngawi rengin a rawn kal dawn, dawn lo a nih chu. Hei film thenkhatah chuan in hria anga ngawi rengin rawn kal an an la bo ta daih ta maw taken away te an tia thief in the night te an tia ah a nih khang khang tawngkam a kha thief in the night tih te chu aw ruk ruanga rawn kal tur thu chu amah Lal Isua ngei pawn a sawi a ni mahselangin ih a rawn kal hunah hian ngawi rengin erawh a rawn kal dawn lo a ni maw a thawm hi mitdel te hriat khawpin a rawn turu dawn a ni Lalpa ngei chu au thawm nen Lal Isua hi ngawi rengin rawn kal dawn lova au thawm enge sawi dawn nakinah kan sawi ang. Vantirhkoh chu nung ber aw nen a ti leh ta, hei hi Juda lehkha thawn in en chuanin Mikael a ni a, Lucifer-an a hmun chung nung bera kha i a helna vanga paihthlak a awm tawh hnuah khanin Mikael-a kha Lalpan chu hmun chu a luah tir a ni. Pathian tawtawrawt ri nen a ti leh a ni. Pathian tawtawrawt hian awmzia tam tak a nei a, Numbers in en chuanin mipui kohkhawm nan hman a ni thin bawk a ni. Chuvangin, Pathian mite kawlkil li ata kohkhawm nan Mathai bung 24 Lal Isuan chang 29 atanga thum khat inkar a sawi ang khanin kawlkil li ata a mi thlan te a ti kher a ni. Thlan te chu kawlkil li ata a lawr hmiah hmiah dawn a ni. A ropui dawn lutuk a ni hei hi. Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, tin Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, ti a ni. Umm, thi tih kha tunah khan a rawn hmang leh ta chauh a nih chu. Umm, muhil muhil kha hmang char char a tiro. Mahse chang sawm paruknaah chuan Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, muhil te kha ringtu thi tawh te chanchin a sawi na a ni tih kha a chiang ta a nih chu. A dawt leh nge sawi? Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm reng a te hian, a ti. Keini tuna nunga awm reng a te hian nung chunga Lal Isua Krista lo kal huna amah hmuak thlengtute hi reng a te hi boruakah Lalpa hma hmuak turin boruakah hip chhoin kan awm dawn nih chu maw Lal Isua kha lei a rawn chhuk dawn lo va, boruaka hnenah hip chhoin kan awm dawn a ni. Hei hi a lo kal lehna Parousia tih nei nia Enge ngaihfin tur a ni lo a ni. Mi thianghlim lawr turin rawn kal hmasa ang a, chumi hnuah chuan khawvel rorel sak turin lei rawn rapin a rawn kal leh dawn a ni. Thupuan bung sawm pakua in ziak kha. Hei hi ringtu tam tak leh thuhriltute ngei pawh hian kan ngaihpawlh thin a, i event hrang a hrang hlak a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm reng a te hi, umm, Krista lo kal hunah hian ringtu, nunga amah hmuaktu, engemaw zat hmuak thlengtu hi an awm dawn tih hi he thu hian min hrilh a nih, min hrilh a nih chu. Martar hun a rawn thlen hunah pawh khan sakawlh hmasa zawk rorelna hnuaia kum thum leh chanve chhunga ringtute min do a, min hneh hun chhung khan min nuai bo dawn lo tih hi chiang a nih chu. Boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian maw naupang te ngaithla rawh le, chhum zingah te khian maw Lal Isua hnenah hip chhoin kan awm dawn nia aw. A lo kal hunah khanin chhum zingah khan kan thlawk rang lutukin maw Lal Isua lam pan khan kan la thlawk dawn nih chu a ropui lutuk ringawt. Chuan engti e tih Anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang a, hei tak hi mi thianghlim lo remaw rapture an tih, lak chhoh tih lai taka hi harpazo a ni a, Greek tawngah chuan vawi leh khata phih chhohna a sawina a ni. Chutichuan kumkhuain, hman ropui em tiro, Lalpa hnenah kan awm tawh ang. He khawvelah chuan hreumin kan awm thin tiro ringtute hi harsatna hrang hrang kan tawng a, Satan an kawng hrang hrangin min bei a, kan mihringpuite kan hmangaihte ngei hmang te hian nasa takin min bei bawk a, tin keimahni sual hmang ngei pawh hian nasa takin min chawk tho a, thil tisual tur hian min thlem char char bawk a, chu khawvel famkim lohna leh boruaka thuneihna lal a la zalenna hun chhungah hian indona nasa tak kan zavai mai hian mimal tin ringtu zawng zawng te hian kan hmachhawn mek a ni. Chuvangin chu kan hmachhawn mek. Karah chuanin Lalpa hianin min rawn phih chhuak dawn a nih chu. Maw? Indona karah kha tikhan Lalpa'n min phih chho vang a, hnenah min hruai ang a, Lalpa hnenah kan awm reng tawh dawn a nih chu, Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Lal Isua hnena awm reng chak zawng ban phar ang. Tunge Lal Isua hnena awm reng chak? Aw, e, Kan chak vak na nge thenkhat khan kan phar lo e kan phar maw aw ban ka lo hmu lo a ni kan chak vek a ni tawh lo chuan chang sawm pariat ah chuvangin ti ta nih chu heng thu hian intih thai rawh ti mi ni lo inthlamuan tawn rawh u Lalpa chu fakin awm rawh se Lal Isua Krista mi thianghlim law tur a rawn kal lehna hi Kohhran te beisei pakhat pakhat mai pawh a ni lo a beisei ber a ni Awle chu laiah chuan kan lut chho vang a, enge Kohhran te beisei ber a ni kan tihna chhan. Hei khawvelah chuan hreumin in awm thin a tia Lali chuan nimahsela thlamuang takin awm rokein khawvel ka ngam ta a tia Zohana bung 60 chang 33 ah khanin Lali chuan Calvary Cross ah khan Setana leh hote chu a ngam vek tawh. Rul lu kha a thihna leh thawh lehna hmang khanin a ti a ti thitling tawh a nih chu. Thihna ngei pawh kha a thawh lehna hmangin a hneh tawh a ni. Helai tak hian kan hriat tur chu chanchin tha chu chanchin tha nihna lai chu hei mihring chu Eden bawhchhiatna atang khanin thihna in kan chungah ro rel tawh maw? Piang reng reng hi eng anga hmeltha, eng anga duhawm, eng anga hrisel pawh ni sela, eng anga mi lehkha thiam leh thluak tha leh hmeltha pawh ni sela an taksa hi a la awngrawp ngei ngei dawn a, an rilru pawh awngrawp tial tial a hriatna te maw a lo chhia a, beng hriatna te chhia a, mit khawhmuh theihna te a lo chhia a, chuanin tawng te engkim mai rilru te kha lo chak lo tial tial a, chu chu enge kan taksa a awngrawp telh telh tar lam kan pan khanin hei hmuh theihin vun te pawh chuar a ti ro a, nge entir nan ka pi te ngei pawh tunah kum 92 a ni ta a, a nula lai chuan a mar tha lutuk a vun te kha mahse leng tunah chuan a uai duah duah a. Maw a tute hian khawih nuam an ti em em a nem a, khatiang te kha rin tar hnuah kha chuan maw an ni tawh a ni. Mahse nulat lai chuan khatiang kha ka niang tih hi a suang tuah phak pawh hian ka ring lo. Maw chutiang khawp chuanin an nulat lai te chuanin an hmel tha ve a ni. Chutiang chu a lo ni ta a. Chuvangin mihring hi thihna hian kan chungah hian ro rel tlat a kan hmangaih te eng pawn chelh tum mah ila an thih hun a rawn thlen chuanin maw mual min liam san a. Chuvangin thihna hi a rakthlak em em a, kan tap rawi rawi zel a, ka la hre reng a. Vawikhat chu i college vengah khuan i Aizawlah umm. Nge ruang kan nghak a ni. Chuan a thi tih accident a nge thi nge damlo thi nge ka chiang tawh lo a kan nghak a, mipui kha kan awm thup tawh a khawharin ah chuanin tikhan ruang kha rawn thleng chiah tikhanin a rawn chah tak tak mai chu a ngaithlatu pawh kha kan lung a chhe lek lek a ni maw i enge kan chhungte ni lo hmel pawh hmel hriat pawh ni lem lo a kha kha mahse langin a lung maw lung kha kuai tlat mai a min khawih ve tlat mai a ni a chhan chu an ui lo an hmangaih Tak mai maw an thi ta kha umm an han biak pawh a chhang let tur awm ta lo khan ni tan kha chuanin a na em em mai a, aw rawl teih theih tawp khanin an tap hawm hawm mai a ni, an hriatthiam awm em em mai a ni tawh aw thihna khaw ngei tur chu ti chuvangin thihna tur Lal Isua ngei pawh khan en teu tawh Chu mihring lungngaihna chu min ṭawmpui ve em? Lal Isua a ṭap tih hi Bible-ah hian hmun khatah chauh a inziak a, Bible a chang thawi ber a ni bawk a, chu chu Johana bung sawm pakhatah khan a ni a. Mak em em mai chu maw helai hi. Lazara kai tho turin a rawn kal a ni, a hre vek a tih tur kha. Mahse nei Marthi leh Mari ten an enge nuṭa thi an lungngai lutuk an ṭap zawih zawih kha a hmuh khan leh mipuite ṭap thawm a hmuh khanin A lainat lutuk a, khawngaih lutuk a, Bible chuan Isua chu tap a, a ti ta anih chu. A va han, Lal Isua hian kan nihna zawng zawng hi min va han tawmpui em tiraw? Chuan kan lungngaihna a hrethiam em? Hrethiam lutuk. Hmangaih tak te chan maw ina min thihsan a kan lungngaihna hi Lalpa hian a hrethiam em? Teh reng mai. Lal Isua meuh pawh kha khawvela mihring anga awm lai kha chuanin a tap a ni. Chuvangin zaninah hian kan hriat tur chu kan chak lohna te hrethiam lo Pathian nei kan ni lo ve. Mahse engmaw chanchin tha chu hei hi ni, unau duh tak. Lal Isua chuan kan thihna a rawn tawmpui a, tin chu thihna chu sual avangin a ni tur a ni tawh lo, sual a nei si lo va. Amaherawh chu sual a neih lohna taka kha kan aiawh a, thi tlak a nihna lo ni ta nih chu. Beram no hmel hem lo maw? Sual nei ni se lang chuanin a thisen khanin min tlan thei lo hrim hrim. Hmel hem lo a ni ngai. Chui Pathian thisen kha a zungzamah khan a luang a, Lal Isua Krista chu Pathian a ni a, a thisen pawh Pathian thisen thianghlim a ni a, chu thisen leh a taksa chu Kalvari Cross-ah kan tan a hlan a, a kut pahnih atangin mawhthir khenna atang khan a luang zawih zawih a, chumi an khen hma daih pawh chuanin Cross an put tir hma khan hrui hrualin a hnungah khan vawi 34 an hlap a, thisen kha chek zawih zawih a, hnungzang kha maw hmuh tlak awm lo nih chu ruh thi thau engkim pawlh vek. Maw ni nuai mai nih chu. Khati chung khan a cross kg sawmnga bawr vel a rit kha pu rawh an ti nih chu. A pu zo ta lo a tlukpui nghe nghe nih kha tiraw. Chu vai hetah mi pakhat kha an man a, umm nang put sak rawh an ti a. Chuan an kheng bet ta an put tir te te a, an hlap hrep a, an put tir a, an kheng bet bawk a. Chung zawng zawng chu engvangin nge tawrh? Engvangin nge dawta sual tinreng an hek lai khan Pilata hmaah te, Sanhedrin hmaah te an hek lai khan engati nge Lal Isua kha ngawih reng? Thiamthu sawi se lang chuan kei leh nang hi chhandamin kan awm dawn lo a nih chu maw? Chuvangin i enge Lal Isua Krista khan kan tan a man a vawr tawpin a pe a nih chu. Maw a van ropui em tiraw? Zaninah hian Lalpa chu fakin awm rawh se. A mi hmangaihna hi van ropui em tiraw? Kan thih ai Kraws ah thi a, kan sual man zawng zawng a phurh dawn avang khan thiamthu sawi thei lo. Thil pakhat mah keini ang hian tisual ve lo mah se, a thisen zungzang leh nihna ah khan sualin hmun reng reng chang lo mah se, Pathian ni mah sela, thianghlim famkim ni mah sela, keimahni avangin Sualah siamin a awm tiin Korinth thawnhnih bunga chang 21 chuan min hrilh a ni. Sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah siamin a awm a ti tlat mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah chuan Pathian felna kan nih theih nan sual reng reng hre lo kha Pathianin sualah siam a nih chu. Tichuan Lal Isua Krista chu Kraws-ah chuan suala siamin a awm a. Kan sual avangin a thi a, vuak thitlinin a awm a, tihduhdah leh sawisak leh diriamin a awm a, mahse maw Kraws kha tawpna a ni lo. Phumin a awm a, a sawi lawk angin ni thum ni ah chuan thlan khat uluk takin an veng a, sipai te an ven tir a ni maw, Rom sipai te sek pui pui kha an ven tir a, chuanin lung khanin thlan kha chhilh tlat mai a ni, tuma'n an ruh bawh loh nan, mahse rei maw vantirhkoh a rawn kal a, sipai te kha thi ang derin an let tawp an hlau lutuk, chuanin lung chu Vantirhkoh pakhat khan lum sawn tawp a, Lal Isua chu a rawn tho ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, kan Lalpa kha thihna Pathianin a tem tir a, kan ai a awh dawn miau vangin, sual man chu thihna a nih avangin a thi a ngai, sual man kha pekna tur chuan maw? Sual man a pek theih nan chuan a thi a ngai. Tichuan sual reng reng hre lo khan kan sual a phur a. Kan aiawhin a thi a, keimahni avangin a thi a, chuan phumin a awm a, amah chu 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 tawp lo, chu chu chanchin tha la ni lo. A tho leh tak kha ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Thihna a hneh a, Setana a hneh a, khawvel a hneh a, Pathian leh kan inkar tla zep zawng zawng A hneh fai vek Lalpa chu fakin awm rawh se. A tho leh kha chu ropui takin a tho leh tawh a, thi leh tawh ngai lo turin a thi a ni. Zohana thupuan bung khat kan chhiar chuan Zohana nena Lal Isua thusawi hi ngaite ka thi a tunah chuan ka tho leh ta, kum khuain ka nung tawng a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thihna hian a chungah thuneihna a nei tawh lo. Lal Isua chu Pa ding lama thuin, lei leh vana thuneihna zawng zawng neiin, hming zawng zawnga hming chung nung ber chu a nei tawh a, a hming tih tak zeta lam te chu chhandamin an awm ang tiin Bible-ah kan hmu ta a nih chu. Lalpa hming lama piang chu chhandamin an awm ang. Ka unau tu tak, Lal Isua Krista i rin chuanin chhandamin i awm dawn a nih chu. Tam tak chuan thil tam tak hi hi ka hriat phawt lo, hei chu ka hriat phawt a ni lo. Lal Isua Krista hi i rin chuan a tawk. I thi aia thi a tho leh ta zawk hi i rin chuan a tawk. Pathianin Lal Isua Krista hi a pawm. Lal Isua Krista ringtu chu chumi avang chuan a pawm. Lalpa chu fak erawm rawh se. Tichuan Lal Isua chu a thi a, phum a awm a, tho leh ang khan keini pawh hi thihna han chhe hnuaiah kan awm. He taksa hi chu thi dawn. Nimahsela Lalpan kan thlarau leh kan rilru chu min chhandam tawh avangin ringtu chu a thih hian a thlarau chu taksa atangin a chhuak a, Luka bung 60 a sawi angin Lazara Vantirhkoh pahnihten-a vanram an hruai ang khan, maw paradis an hruai ang khan Abrahama ang chhung a ti kher atah khan chu chu paradis tihna a ni a. Tichuan, chutiang chiah chuanin tunah chuan thuthlung thar hunah chuan vanramah, van khawpuiah, van thumna tia Korinth thawnhnihna bung 12 chang hnih leh chang li a sawi ang khan chu hmunah chuan hruai chhoin kan awm a, chutah chuan Pa hnenah kumkhuain kan awm dawn a nih chu. Vanram nawmzia tlem te sawi ang aw. A chhuat ringawt pawh rang ka chak a ni. A fim lutuk hi a lang tlang vek. Ui ka pil mai anga kan ti mai thei a ni tawh. Pil hlauhawm khawp khan a fim a nih chu lang tlang vek. Chuan a kawngkhar te chu tuikep lung pearl atanga siam a nia. Chutah chuan lunghlu chi tin reng mai an bel a mawi mawi zia chu. Chuan vanramah chuan in maw thlan te uih rimchhia bal a enge bawlhhlawh reng reng hi pakhat mah awm lo. Maw helaiah chuan eng ang pawn helai hi tifai mah ila a bawlhhlawh leh thin tiraw. Nimahselain vanramah chuan a bawlhhlawh ve reng reng lo tirhkoh Petera chuan chuai ve thei lo a ti a nih chu. Entirna rangkachak rawnga kha ui a rei tawh em ei chuai ve tawh ang teuh lo. Kum sang ruk a liam tawh mahse eng la la chuai lo. Kum khuain a chuai dawn lo Lalpa chu fakir awm rawh se. Vanram hi maw he kan thluak hianin a suangtuah thiam lo zawk duh tak deuh. Chu hmunah chuan Pathianin kan tan hmun a siam asin tunah hian. Zohana bung 14 kan chhiar chuanin, In tan hmun siamin ka kal dawn hi ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Ka kal anih chuan ka lo kir leh anga, ka awmnaah chuan ka hruai ang chu ti. Hallelujah! Fan thlak leh lawm em tiro. Mahse, a lo kal lehna tur atan hianin hun ruat a awm a, chu chu Lal Isua pawn a hre lo. Pa Pathian, a Pa vana mi, kan Pathian chauhin a hria. Chuan Lal Isua Krista pawn a lo kal leh hun tur hi a hre lo va, mahse langin a Pa in kal rawh a tih hunah chuan a rawn kal ang a, a mi thianghlim te lawr turin a rawn kal dawn a ni maw? Chuvangin i inpeih reng ang aw tiraw? Engtikah nge rawn thlen dawn kan hre lo. Tuman a ni leh darkar kan hre si lo a nih chu. Chuvangin engtinge kan awm ang kan inpeih reng tur a ni. Lal Isua hmuak turin kan thinlungah hian khawvel thil zawng zawng hi kan thinlung atang hian paih vek ila tiraw? Eng thuamin i inthuam ang u. Aw, thianghlim takin chhuna awm angin i awm ang u. Pathian hmaah hian zep ruk leh zahpui tur pakhat mah nei lovin kan thinlungah pawh ui hei hi chu Lalpan a rawn hmung a, tenawm a rawn ti dawn em aw? Tuktin a tunlai Lalpana min tawngtai tir dan chu, Aw Lalpa! Ka lungpui leh mitlantu, ka ka atanga thu chhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna te hi i mit hmuhah lawmtlak takin awm rawh se. Aw, ka mamawh tawp he tawngtaina hi. Tuktin thlarau thianghlim min pe thar thin. Ka unaute chu chu kan inbuatsaih dan tur a ni. Tiraw, tuin nge mahni tihsual te hre thei ang? Sual inthup te lakah hian mi tifihlim ang che. Aw, pawn lamah chuan tha pur a lang si hian rilru chhe deuh a put thei a nih chu. Chuvangin, pawn lam leh chhungril lam pawh hi a thianghlim vek a ngai a nih chu. Tichuan, Lal Isuan in tan hmun siamin ka kal dawn hi a ti tawh. Hmun a siam a nih chuan helai hi maw Sap tawng leh i BSI hi a inthlau lutuk a. BSI Mizo lehlin Bible kha in en chuan in my enge ka pa inah chuan awmna tam tak a awm a ti ringawt a ni tawh awmna tam tak awle awmna suangtuah ngaihna pawh awm lo a ni. Mahse King James Version kan chhiar chuan in my father's house are many mansions a ti a ni. Maw ka pa inah chuan awmna a ti satliah lo Lal Isuan Lal in ropui tak tak tam tak a awm a ti nih chu. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw Lal in ropui tak tak tam tak a awm ka pa inah hian. Chuin in tan hmun siam ka kal dawn hi ti. Zaninah hian maw kan in challenge na tur chu chu hmun siam tur chuan eng ang fak ko in nge lei atang hian a material hi i thawn chhoh. Hetah chuanin brick leh balu an hmang tiraw? Vanramah chuanin maw umm rangkachak te lunghlu chi tin reng mai te hi a structure atan chuan an hmang a nih chu. Turu lutuk chatuan daih tur kha a nia. Mahse chu material chu an hman dan tur chu maw engtin nge in hria em? He leia Lalpa thu kan awih dan a zirin a ni dawn. Tanpui ngaite kan tanpui em? Maw nge ni kan en liam mai a, a kha chu problem a ni lo. Midang in buaipui rawh se. Thlarau bo te tan hian kan tawngtai em? Chak lo te kan pui em? Zilh ngai te kan zilh em? Fuih ngai te kan fuih em? Pathian ti tura min tih hi kan ti em? Maw mahni nun ngei pawh hi kan inveng fimkhur em? Zaninah hian heng zawhna hi kan inzawh mawlh mawlh hi a ngai a ni, duh tak teu. A chhan chu vanah hian ro khawl hi a theih i hria ang u. Lal Isua chuanin tlang chunga thusawiah khanin leia tui rul leh nge sul rul leh tui ekin a eichhiat theihna ruk ru ten an reh puan rek an an ruk theihnaah hian in tan ro te khawl khawm su a ti. Hetah chuan tiraw safe ah eng ang pawn dah la a hawn thei vek a combination hi an zawn chhuah chuanin a ruk theih vek ruk thei lo pakhat mah awm lo. Mahselain vanah suru leh tui ekin a eichhiat thei lohna, rukru ten an reh pawh an ruk thei lohna chuan in tan rote khawl khawm zo ro ti. Zaninah hian ro khawl turin thahnem i ngai ang u. Aw, Pathianin a helai ti tura min tih, thu awi taka kan tihna te. Aw, miten an hriat loh a, Pathian tana engkim mai hei i hmun phiah te, engtin nge tih la Isua chuanin Ka mi a nih avanga tuisik no khat petu pawhin chu tuisik no khat a pek lawmman pawh chu chan lo ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuti khawp chuan Pathianin a hming avanga kan thil tih hi a lo chhinchhia asin. I thil tih zawng zawng hi maw lehkhabu ah hian chhinchhia an awm mek. A chhe lampang ringawt kha ngaihtuah lo la, kha kha chu i sim chuan Lalpan a thai reh leh thei. Maw? Mahse langin i thil tih that te, Pathian duh zawng i tih zawng zawng te, niteni hun hman dan te, Lalpan a en reng che. Maw? Mite laka i thinlung put dan te, umm, chhel taka rawng i bawl dan te, aw, khang zawng zawng kha Lalpan a hre vek a, record fel taka awm a, rorel a nia chu chuan la phawrh ang a, tichuan i mitin an thil tih ang zelin Lalpan a lawm an a pe dawn nih chu. Zaninah hian thahnem i ngai ang u aw, chu hmun kan thlen hunah chuanin ar in Tiat lekah hian kan lo tawm ve palh ange, tuma sawi dan takin te rawh. Lal in tam tak a awm lai khanin ar ina kan tawm veih chuanin chep dawn lutuk. Chuvangin chu hmunah chuan lal in ropui tak nei ve turin thahnem ngai rawh. Krista kan thawhrimna chu kawrin a inziak angin a thlawn ngai lo ti. A thlawn dawn lo. Lalpa tana i tih hi maw pakhat mah thlawn dawn lo a ni aw. Chuin tlan rawh aw ringtu. Lalpa tan i beihna kawngah hianin mihring ni lovin Pathian tih lawm tum la, bei zel ang che. Tichuan tunah hian Lal Isuan enge tih vanramah a thu mai mai ni? Ni lo! Kan tan hmun a siam mek. Aw. Chu hmun a siam dana chu Lalpan vawikhat chu min hmuh tir a nih chu. Vision kan ti dawn nge ka hre lo. Chhun chu nia. Mahse ning mi pakhat tan hian maw ka ka i ka chhung hnai tak tan hianin ka tawngtai lai hianin chu chu min hmuh tir a nih chu. Chuan hmeichhia nia tih bak kha ka sawi lo mai anga ka tawngtai sak a chu. Chuan hetia ka kuah ka tawngtai sak lai khanin I vanram scene hi min hmuh tir ta nih chu. In mawi tak lian lutuk chu ni lo, cottage kan tih ang chi hei sap ho in a maw, in nuam ve tak chu nia mahse lian vak lo a, kha kha ka hmu a. Chuan i pangpar hemi hedge an tih ang hianin a hual a, chuan khatah khanin Lal Isua hianin a kut ding lam kawk hianin a pangpar duh zawng tak tak kha phun sak rauh lo ti a nih chu. Ka tawngtai sak a khan pangpar a duh leh duh lo ka hre miah lo a nia. Chuan vantirhkoh te kha thu pe a nih chu maw? Chu in tan hmun siamin ka kal dawn hi. Chuan khatia i ka tawngtai la kha thil ka hmu thut kha finfiah ka chak ta a nih chu. Amah chu engmah ka hrilh lo, enge ka hmu a, enge kha engmah ka hrilh lo a. Zawhna ka zawt ta a nih chu. Pangpar hi i ngaina mi? Ka ti ta a nih chu. Ngaina lutuk ti ta a nih chu. Maw Lalpa hian kan thinlung duh zawng a hria asin. He leia maw i thinlung duh zawng tak te hi Lalpan a hria, i mawi tih zawng te maw i style duh zawng te khang zawng zawng kha Lalpan a hria. Vanah chuan chutiang hisap chuan i tan hmun a siam mek tih lo hria ang che. A thu inziak zawng zawng hi maw a ngial ang an a lak tur. Lal lukhum te hi awm tak tak a nia aw. Nunna lal lukhum a tih te hi i eng emaw zel din lam thil a ni lo. Lal lukhum a ni mai. Aw, ropuina lal lukhum te hi awm a nia aw. Felna lal lukhum te hi awm a nia aw. Chung chang tur chuan haw ui tlan teng u. Tiro, zaninah hian i tlan teng u a chhan chu maw lei i pelh tawh chuan Eng ang pawhin rawn kir leh a Lalpa rawngbâwl leh hi ṭhahnem rawn ngaihthar leh hi châk mah la, rawn kir leh a theih tawh lo. I dam lai ngei Lalpa rawng i bâwl dan leh ṭhahnem i ngaih dan hi vânah chhiar a ni dâwn. Engmah belh thei a ni lo vang a, engmah paih thei a ni dâwn tawh lo a nih chu. Chuvângin ka unau ṭhahnem ngai ang che. Kan tlan thlâwn dâwn lo. Lawmman min pêk tiamtu chuan ka pe dawn, a ti. Tin, Hebrai bung 11 chang rukah chuan, Pathian hnena lo kal chuanin, maw, rinna loin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo, a ti rawn, a rawn ti te te a. Chumi hnuah chuanin, Pathian hnena lo kal chuanin, um, eng nge, a awm a ni tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih a ring tur a ni tih. Chuan, lawmman pek hmang a ni tih hi rin tur a ni, a ti tawp mai a nih chu. Pathian hma lo kal ve si, engmah beiseina, maw, nei lova rawn kal kha Lalpan Phal lo, thiang lo a nih chu. Chuan a hnena kan dil a nih chuanin hmu turin kan inbeisei tur a ni. Umm. Awle. Krista lo kal ang. A lo kal leh hunah chuan a ropuina zawng zawngin a inthuam ang a. A mi thianghlim a thlan te chu kawl kil li atan Lalpan a lawr dawn a ni maw? Muhil te tih te kha tute nge? A chhan chu maw mitthi tawh hi an taksa hi an ruang hi maw tawih vek tawh mahse vaivutah chang tawh mahse la Lalpa tan chuan muhil kaih thuang lekin a awlsam maw? Tin thi a tih duh lohna chhan a kha awm a ni. Chuan chu thi tih hi chu heta Eden hua bawhchhiatna a i thi ngei tur a ni tih an chhia kha ni ta a nih chu. An chhe hnuai an awm lo khang kha chu. Ringtu kal hmasa te chu an taksa enge lo tawpin Phumin awm tawh mah se langin Lalpa chuan muhil a ti a ni. An la chawl rih. Tichuan Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah hian maw thuthlung hlui leh thuthlung thara mi thianghlim thi tawh zawng zawng te taksa hi vawi leh khatah a ran dan tur chu maw ngun takin ngaithla rawh aw. Korinth thawnkhat bung 15 chang 52 ah chuanin mit khap kar loah a lawr a kai tho dawn. Mit khap kar lo chu hei mit khap mit khap ai pawn a rang. Chu chu i sap tawngah chuan twinkling of an eye a nia hei miin tumaw duhzawng an nei ta an an mit an han a de zeuh ang chi kha a ni ta a nih chu. Chu chu General Electric GE chuan a chhut a a rei zawng kha 0.11 second a nih chu. Rang tiro. Second khat hi a rang tiro. Sana hi han en tau laiin sana kha second khat chu ti hian a ral a ni mai. Kha kha hmun sawmah then tau la maw? Second khat hmun sawmin then hnuah khan hmun khat chauh kha la ula, chuai chuan a tam deuh hlek. Umm. Chutiang anga rang chuan Lali chuan mi thi tawh, Krista thi tawh te, ringlotu an tel lo aw hetah hian, ringtu thi tawh te taksa zawng zawng kha Zawmkhawm leh vek mai pawh ni loin ropuina taksa a thlak danglam nghalin vana a hnena hip chhoin an awm nghal dawn nih chu. Chuan an thlarau kha ni china kan chhiar ang khanin Krista mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah hian vanram atangin Lal Isuan a rawn hruai ang a. Chuan an thlarau leh rilru maw leh an taksa kaihthawhsak kha chu a inzawm ang a, chhandamna famkim an chang dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. He mi thianghlim lawr hi chhandamna famkima kan chan hun tur a ni. Tuna Petera te Paula te hian taksa an nei hle nem vanah khian maw van taksa hei thlarau taksa vang an nei lo. An lei taksa chu khawi emaw a tawih a, a ral vek tawh maw vapah chan tawh a nih chu, vutah a chang tawh a nih chu. Mahse Lal Isua lo kal leh hunah chuan Lal Isuan eng nge tih kha Lalpa ngei chu au thawm nen maw Lazara kha Lal Isuan engtin a kaih thawh au thawmin a nih kha. Lazar lo tho rawh a ti a ni tawh lo. Chuan Lazara nili thi tawh puan vek tawh kha rawn tho a, maw phelh ula kal tir ro ti ta a, chuan Lazara chu rawn tho leh tawp mai a ni. Chutiang chuan Pathianin amah a muhil tawh te hi a kai tho dawn. Tin, nungdama awm te thi miah lova a nung chunga Lalpan a hip chho a tih danglam a awm tur te pawh an awm a nih chu. A ropui dawn lutuk. Chuan maw Lal Isua nen chuan van thumna vanramah hruai chhoin kan awm ang a. Chutah chuan kum khuaiin a hnenah kan awm tawh ang a, kan chungthu a rel ang a, lawmman chang turin an chang a, chang lo turin an chang lo ang a, chatuanin a hnenah kan awm tawh dawn a nih chu. Chuvangin he Krista mi thianghlim lawr tura rawn kal lehna hi ringtu zawng zawng te tan chuanin lawmna dar a ni. Heng thu hian inthlamuan ro ti reng a nih chu. Hei khawvelah hian hrehawm tam tak tuar mah ila, maw thinhrikna te, mi hmuhsitna te, huatna te, beihna te tawk mah ila, tin keimahni ngei pawn kan tisa chakna in maw nitin Pathian a do tiro. Maw thinurna te a chi hrang hrang a rawn awm thin. Mahse chung chu min a tihhlum zel a, a hneh zel chuanin hnehtute chan tur hi a ropuiin maw a ropui lutuk ringawt. Chu hunah chuan Lalpan a hnenah kumkhua in min chawlhtir ve tawh dawn a ni. Chu thutiam chu chang ngei turin Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Pathian nung hma kunin tawngtai ang u. Kan Pa ropui leh thianghlim kan lawm e. I lo kal leh dawn tih kan hria. Thutiam a ding nghet Pathian chuan ka ti dawn tih chu i ti dawn a. I lo kal leh hunah hian Lalpa vana nangmah hmuaktute zinga kan dam a nih chuan tel ve ngei turin Lalpa tun atangin min buatsaih ang che. Thlarau rilru leh taksa a pum a humhim sawisel bova awm chu i duh dan a ni a. Chutiang nun nei turin tun atangin min buatsaih ang che. Kan thinlunga bawlhhlawh awm zawng zawng te khakna te, Lalpa thinurna te huatna te awm zawng zawng te hi paih vek a chapona te nen Lalpa thianghlim mawina inbel a, thinlung thianghlim a nangmah hmuak thei turin zaninah hian Lalpa i thlarauin min buatsaih la, i thu takin min ti thianghlim ang che. Lalpa i duhzawng ti thei turin i khawngaihna kan dil bawk e. Lalpa, Amen, thahnem ngai turin min pui ang che. Hmangaihtu tana hmangaih Na chhang let ve Lalpa, i ram ropuina tur leh zauna tur atana Lalpa, theih tawpa Thlarau Thianghlim hruaina hnuaia theih tawp kan lo chhuah theihna turin min kai harh ang che. Hallelujah Lalpa, vanah khian chatuana ral leh tawh loh tur, chuai tawh lo tur hmun min buatsaih sak tih kan hria e. Chu hmun chu Lalpa thahnem ngai taka thlir a Lalpa, Chu hmuna rokhawl tur chuan i mite hi finna min pe ang che. He lei ru sul ru leh tui ekin a ichhiat theihna leh ruk ruten an reh pawh a, an ruk theihna hmunah hian rote khawl khawm tuma bei vak vak tawh lo hian vana rokhawl tuma Lalpa bei tawh turin nangmah ṭihna aṭanga chhuak finna in min thuam ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthusawi chuin kan dil e.